hei hi Slough Library ania taka tin ming an kawani helama hian hei Roman Catholic biakin om boka chun helai hi Windsor le Eton kalna kong solma son om boka so this one chun hi imoxi hotel le resident in company chuan so mi hmuhnawm so rail station le bus station om boka helai tak hi Slough Center nalai tak ati thai boko me a apia deuh ku milo lang ku Tesco supermarket ania ai in le thil dang ang chi hmuhnawm chi te po lei tu rom bok ani chuan Slough High Street hi emi library nunglama son Slough High Street oma chu conservatory shopping mall nena in zom boka High Street alo Kumthar chuan shopping mall chi rang thomno le thil dang chi rang ai indoor si te le a phone chia siam na thlengin yang hianin Slough High Street a kwan mani chun he lam hi tuna kan soi tong khanin railway station amna lamania chuan bus station o bok apia so lam so Gerard Cross kalna kong ani bokani chun hei yan he lam hi bad road intia tin bad lampan na kong ten ya chuan hei kong lai hian pangpar moi tak mai mu tu hian ong boka Slough ti moi tu pakhat te poti te ome a Slough Krismas shopping mall nia hei Christmas urok tu pera Christmas tree te po yan lai taka hianin an hunga yan shopping mall shopping to belte pero chuan tlem le mai ni Krismas shopping center chuan ya Christmas rual decoration po heng hianin anti nasa zan lama pe chuna eng khup maya hmuhnawm le suala kan hi chu quality chi alawa hmuhnawm dan turang pen la hmuhnawm chi alawa ni shopping center ania maro chu mi hi an tun mang khanin shopping center a hian mian kal thawview to lova weekend internet solni ang chia po rinain mian kal thawview to lem lawani chan chu online na thil tam tak cha thei to bang te po anianga chuan Amazon le thil dang ang chia pei chunin thil kam tak mai ang cha thleng zum to a chuanin mi hian ang samzonga thil ti dan hian ngai to je to ani chuanin shopping mall te po hi mun thren kala chuna ruak heng hung maya America rama te le Europe mun sang ate shopping malls thren kat hi ruak hel bul to mai ni lai hi shopping mall chung khala ni zela chuan TK Maxx le Adams Fruit mazona hian hei thlai rai lo bel zorna le thom na zorna lai taka hian Christmas tree lian tak mai lo da le boka Christmas thleng tur hi denga decoration chi tang an han tia ro chunin ril ro ti nima
Krismas hi kan la hreteng ani ti hi rilruah ma anin nia hian lenga Krismas in Slough shopping mall lian tak mai Queensmere Observatory mai shopping mall central lian taka hian Christmas tree lian tak mai kan hmuh tur awm bawk a kan inbuatsaih na ropui em mai ni chuan he ma pawh hianin decoration nal tak tak mai hianin hmuh tur awm bawk a tumasal ma kan sawi tawng khanin shopping mall chungai ro chu mi an tlem to em mai a online a thil chi hrang hrang cha thei bang te pawh hian aniarin awm a chuanin Christmas decoration and also nal tak takin an la ti hi tlei tak me ani helama pawh hian decoration hi hianin hei hmuh tur awm zul mai a heng te han hmuh hianin rilru hlim tak zeta chuan Christmas tana Alisur Krista alo pian na alo pian don alo vela decoration chi hrang hrang inbuatsaih na chi hrang hrang ya kan ti lan na hi kan na hriat reng na hi lu tak meu ni chuan lama pawh hian decorate same mai chuan primer nia primer hi shopping mall lian mai ni via primer hi quality hi chabiau lawa athabiau bak lawa ma chu European hi sen nam chuan kan bonus em mai ni chung hi Observatory chung ala nia Queensmere shopping mall ni pen lawa yan san lama pe chen ayeng pup maya hmuhnawm tham ve em mai ni nia yan Christmas decoration mutaya om hi rilru hlim tak zet ni hi Slough highway kan ta mang chu ania chuan hei Tesco supermarket lian tak mai hian ei in le tomhnaw chi hrang hrang te pawh hi leitu awm bawk a hian helai hmun hi alaili thatawk em mai a chuan parking le ilo velte le ti chuan shopping mall tuna kan hmu saw Queensmere shopping mall lian tak mai ania chuan parking na hmun ani boka hianin hei lai hmun hi alaili em mai HTC company an office hmun ani boka chuan helama hianin Tesco boka hianin mamo cha khai lo velte an lam zung zung theina hun tu kholaili taka hian bok ani
Krismas thil ani angin hei sale chi sang sang ti hianin no pang thom no te le witling thom no te po buka lamte an te hian ti hian Christmas decoration chi sang sang mu tu rom bok ani yan supermarket chung Tesco supermarket chung kha anania hianin thil ai in te le thil dang thom no te po sale lam tak mani vậy nó là một tiếng mà hi Christmas làm vui zong decoration cho sáng sáng nên này Christmas tree đó po yan lấy đồ po cả nên nó là một tiếng mà yan Christmas decoration mu rom yan ru at hlim version pa sim sim ni thì yan hay check out na thank you in Christmas là cái là ilaw vel te buto zel po ka yan decoration hi bilis em mai ni ma po hianin yan decoration mo tak mai buto bok ani hei hi Slough Khawpui zan lama alandan ania tuna kan hmu so the curve library ania Vapual koi pup mai ani Hmun polo zawang ring khop mai chon ta hian imoxi hotel le resident poka chon he lama hianin hei office lian te oma chona pia office lian tak pia son rail station le bus station poka ni chon he lam hi so mi alai akal peina so Windsor kalna kong ani ve thunga chuan bul deuh lawkah sawn in High Street awmani Slough High Street le che vel ni a hian decoration hi thla sut mai a chuan High Street a hian in dawr chi hrang hrang mai thomna dawr te in dawr te restaurant chi hrang hrang a awm bawk a big takin chicken shop tam em mai ni ti hian decoration Christmas decoration mu rom zul maya lai mun hi Slough High Street ya ezan lamani to bangin mikal po tanin bak lawa chun nama chun hianin Christmas mu tele chung kwa mamo chak khai te pin lai mun hi khat pe deuh rem che ni lam hi chicken shop bok ani Slough High Street yeah Slough po hay jing lam su dai tla le do vel chuan vur chate atla po ka nei mo hay Thlirtute bet to khop mai kong han chua Vapual po hianin kan kal khur lak mai ni tangin kan khur lak mai ni Slough ani